Tun tumah hian kan YouTube channel a kan thusawi tur kan lo tan leh dawn ta a. Ka thusawi ka tan hmain ngaithlatu zawng zawng te hemi subscribe an tih te, like an tih te, share te hi hmet a, rawngbawlna min lo tanpui turin ka sawm cheu a ni. Zirtawpni apiangin kan link hi en theih a, dah kan tum a. Zirtawpni apiangin a link in lo hawng ang a, in lo en thin dawn nia. Kan thu hmasa ah khan Pathian thu, thuthlung hlui leh thuthlung thar in pumkhatna te kan sawi tawh a. Vawiinah hian Pathian thu chhunzawmna zel kan sawi dawn a ni. Hruaitu ropui tak Mosia hnenah Pathianin thu a sawi chu leh a awm tawh loh hnuah a hnudaltu hruaitu ropui Josua hnena a thusawi chu Pathian thu chhiar la, zawm la, vawng la, i ka leh Pathian thu hi inthen suh se. Chhun leh zanin i ngaihtuah ang a, chu Pathian thu chu ral beihnaah i hmanrua ngun hnam hriam ber tur chu Pathian thu hi a ni. Pathian thu ang zelin Israel mipuite chu thlalerah hun harsa tak kum 40 chhung i hruai dawn a ni. Pathian thu bakin i kal tur a ni lo, a ti a. Joshua ah khanin Pathian thu bawkin Joshua ni hnena a lo sawi tawh, Mosia ni hne Joshua hnena a lo sawi tawh ang khan Pathian thu chu chhiar la, vawng la, Hmanrua hmang la, chhun leh zanin Pathian tu chu ngaihthah hlek suh ang che, tiin a sawi a ni. Chu chu Joshua bung khat chang ngaah khan, Mosia hnenah ka awm ang khan i hnenah hian ka awm ve dawn a ni, tiin Joshua hnenah thu Pathianin a tiam ta a. Ten pahnihna chuan ka ti thlawn lo tawp ang che nga, ka kalsan hauh dawn lo chu a ni, tiin Joshua hnenah thu a tiam bawk a ni. Bungkhat chang ruknaah khan a sawi chu i thlah tute chhe chama pek ka lo tiam tawh, Kanaan ram ram tiamah chuan i mite i hruai lut tur a ni, a ti ta a. Bungkhat chang sarihnaah chuan i thlahtute nen chhia ka lo chhiam tawhna ramah chuan i mite chu i hruai lut ngei ngei tur a ni, a ti leh fak mai a. Mosia hmanga dan Pathian thu zawng zawng zawm tura ka tih kha i zawm tur a ni. I ka chuan Pathian thu chu chhuahsan suh che. Chhun leh zana i lungkham ber I ngaihtuah ber chu Pathian thu hi ni rawh se a lo ti a. Chutiang a i tih chuan i kalna piangah i lo hmui ngil zel ang a, i kawng zawh te chu a lo tluang dawn a ni tiin a hrilh a. Heta pawimawh tak chu Pathian thu leh i ka chu inthlunzawm tlat sela, i ka chuan Pathian thu chu chhuahsan miah suh se tih lai hi a pawimawh hle zawng a. He mi thu zawng zawng hi i zawm chuan chhun leh zana i ngaihtuah bawk chuan i kawng te chu i ti tluang ang a. Tin, nangmah leh i thla te nunah chuan hmuingilna Ka pe dawn che ni tiin Pathianin a tiam a, Joshua a hman dawn tak taka pen chhuah hma hian Pathianin i hmanraw hriam ber tur chu Pathian thu hi a ni. Pathian thu ang zelin ka mite chu hruai ang che a ti a. Tin, hlau suh, zam hek suh a ti a. A tawpna bera a sawi chu I hnenah hian ka awm zel dawn a ni, a ti tlat mai a. Pathian a hnena i awm intiamtu thuthlunna hmang chuan Joshua hian Jordan lui a kanpui dawn a ni. Hetah. Gilgal bulah Sittim-ah khan Israel mite chuan puanin an kaih tawh a, lui kha chu kem ruk chauh a ni. Chuta tang chuan insawn leh ru a ti a, hnai te ah insawn leh ru an ti a, puanin an sawn ta a, an riak mup mai a. Chuta Pathianin a sawi tak a chu, Joshua, tho la. Puithiamte hnenah khian han kal rawh le, puithiamte chu i hnenah a rawn ko khawm la, a ti a. Tichuan, puithiamte chu an rawn kal khawm ta a, Mosia hnenah chuan, Mosia chuan, Vawiinah hian Jordan lui kan kan dawn a, Pathianin a sawi ang zela kan tih a ngai a, Pathianin a sawi ang zel chu inzawm a ngai a ni, a ti ta a. Puithiamte in tih tur chu in kal anga Jordan lui chu in dai ang, a ti. Tichuan Israel mipuiten tawng sanghnih hnung lamah an lo zui ang chunga Jordan luiin an dai a, a kang ve. Jordan hian in lui dai a, tui luang kha a chawlh a, tui kha a din ve leh. He laia Dead Sea lama tuipui thia luang tura kal mek a kha a kal zel bawk a, a lai kha a lo inthen tak a, kha Jordan luia kha Lei chara a awm veleh puithiamte chu chu Jordan luiah chuan in lut ang a, en ding ang. Chutah chuan Pathian bawma hi, Pathian aiawhtu Pathian bawma tak hi a laiah chuan in zawhna nge in dinpui tur a ni. Chutichuan Israel mipuite chuan Jordan lui hi lei charah An dai kai tur a ni. An ran te nen, an engkim nen an dai kai tur a ni a ti a. Mosian Pathian in a hnena sawi ang taka puithiamte hnena a sawi khan puithiamte chu Jordan lui kamah chuan an ding ta a, tawtawrawt an keng a ni. Tichuan Pathian bawm an zawn bawk a, Mosian khai le in tih tur chu Pathian thu ang zelin ti ru le a han ti a. Puithiam ten Jordan tui an han dai chiah khan tui luang lai kha a ding ta a, luang ta lo va. Dead Sea lama luang kha luang zel bawk a, a inthen ta phawk mai a. He laiah khan tui kha ding ur mai a, chutah chuan Israel mipuite chu kal kai turin Joshua-n an hrilh a, an zawh ta nguah nguah mai a, an kal kai ta a ni. Vawiinah hian ka sawi duh a chu, hruaitu ropui Mosia kha Pathian thu ang zela thlaler ramah kum 40 kha Israel mipuite hruaitu tur a ni tlat mai a. Pathian thu lo anga a kal hlauh chuan harsatna leh buaina an tawk dawn a ni tih a hria a ni. Amaherawh chu vawi khat kha Mosia bawhchhiat ni lovin ram en thlatu 12 ten thu dik lo an hrilh avanga Mosian kal loh tur. Vawiinah hian min hruaitu Pathian chhum chu kan chungah a lo ilai zar lo ve a tina chung chungin kha Israel mipuite kha chhuah an duh tlat a, Pathian tel lova in chhuah chuan in kalna tur kawng chu in thihna tur kawng in zawh a ni a ti a, mahse an kal lui ta hi tlang lam kha an pan ta a, tlanga Amalek ho leh Kanaan ho hnam kawlh tak tak awm chuan an hmu a, an rawn bei ta a, an vaw hlum teuh mai a, a mawr thleng kha nen an um a, an that rem rum mai. Joshua-a'n Pathian tel lova kan nunna kawng kan zawhna khi thihna kawng kan zawh a ni tihna a ni. Chuvangin puanin hi ka chhuahsan lova. Kan aiawhtu Pathian Pathian awmna thuthlung bawm pawh chhuak si lova in kal hi in thihna kawngin zawh a ni ti a, an thi pheng phung mai a ni. Chuvangin Pathian hian Pathian rawngbâwl tur ropui leh thlarau lami bite chawm tur leh enkawl tur chi reng reng hi thuthlung luiah chauh pawhin lovin thuthlung tharah pawh hian Pathian thuin a tih ang zela kohhran te hi hruai tur kan ni a. Kan khawtlang te hi enkawl a hruai tur kan ni a, Pathian thu ang zela kan ram sawrkhar te pawh hi hruai tur kan ni tih min zirtirna helaiah hian a chiang em em in ka hria a ni. Chuvangin vawiina ka thu ngaithlatute zawng zawng te u, Kan kal kawngah hian kan hmui ngil a, kan kawng te hi a lo tluan theihna tur chuan Pathian rawng kan bawlna a duh zawng tia a hnung kan zuina ah hian Pathian hi tlan pel lovin a zai ngai a, a thu ang zelin. Hna kan thawh a, rawng kan bawl a, kan tih tur hi kan ti a, Pathian hi a hmasa zawk ah, a hmasa ber ah, pawimawh ber ah kan dah a, a hma ah chuan Bawkkhupa chibai buk a kun a, inngaitlawm a, Pathian thu ang zel a, kal duh mi Pathian thu ang zel a, kal ngam, inpe ngam, Pathian rawngbawltu Joshua leh Mosia nuna a lo awm ang hi tunlai thuthlung thar rawngbawltute zingah kan pastor te, kan kohhran upa te, evangelist te, rawngbawltu chi hrang hrang tute pawh hian Pathian thu ang zela kan kal a, a zai ngai a kan tih chuan ram ropui tak kan siam ang a, mihring nunna I thlak thlengin mi danglam tak mi tangkai takah kan siam zel dawn a ni. Pathianin a thu kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Amen.